Miracle Love, Ziaktu, Amy Chhakchhuak, Chapter 29. Chuan tunah amah chu a tha em? Ka aw pawh chu a khur lek lek mai e. Ka nu leh Jenny pawh chuan min rawn din chilh vatin thil awmzia min zawt a, mahse chhan mai nachang pawh ka hre lo. A hliam a thuk ang reng an tia, eng vak pawh kan la hre bik lo. Lo hlauthawng lo la, chanchin dang a awm ve leh kan rawn hrilh vat dawn che nia tiin phone chu a dah a, ka rilru chu a nawm phah chuang miah loh thung. Zonun eng nge thleng a? Jenny chuan a rawn ti a, ka nu nen chuan ka thusawi chu an ngaichang ve reng bawk. Ih, englo, Zorema, Zorema'n accident a tawk a, chu chu min lo hrilh. Ka chap chhuak zui hawk a, ka nu te chu a chhawng ve hle tih chu an hmel a hriat. Eng accident nge? Ani hi hunpui lai nen lirthei vang zawk nge? Ka nu chuan tiin ka darah chuan a rawn chul hliau hliau a. Kei erawh tawng lawk thei loin ka inhnit zui hlawp hlawp a, ka pa leh ka u te sitting room a awm ho Puipuia leh kan mikhual dang ho pawh ka tap thawmah chuan an rawn phei ve a, Jenny chu ka bul chair ah rawn thu in min kuah zui vat. Ka pa te chuan enge thil awmzia tiin ka nu an zawt a, Zorema accident thu chu a lo hrilh ve nghal. Engtia accident nge an hriat loh vangin an hrilh hai ve hle leh nghal. Bawihte, chiang deuh zawkin han sawi teh, ka pa pawh chuan a rawn ti. Ka mittui chu hruhul thuak thuakin misualin an vit tiin ka sawi ringawt a. Chutiang bakin Roa pawh kha ka lo zawt chiang bik lo nen sawi belh vak tur pawh ka hre lo. Puipuia chuan midang ka be kual ange tiin a kalsawn a. Kei erawh ka chah bawk chu a rawn chhuak leh thin a, Jenny leh ka nu in room ah min luhpui ta tawp. Ka phone chu ka hum ran a, min rawn call leh har tak em avang chuan ka va call leh thin. Mahse an buai nge Zorema an na viau zawk ni, phone la thei reng reng an awm lo. Room ah chuan Puipuia chu a rawn lut ve hlawl a, ka nu chuan chanchin chu a lo zawt vat. Puipuia chuan U Duati a lo bia ni ngei tur a ni. Engtin nge a nachang ka hriat miah loh theih zawk? An thian ho ringawt biak ka lo tum a, ka rilru buai lutuk vang pawh a ni mahna. U Duati ka bia a, a hliam chu an la buaipui mek thu vel a sawi a, thisen a hlauh ve nual a ni awm e, chanchin chiang tak a la awm lo a rawn ti ve tho. Ka u rawn lut chuan kan buai tak nuai vangin a thiante pawh an let thu chu a rawn sawi a, chumi rualin chanchin chu a zawt ve nghal zat. Chuan engtia tawhsual chu tawk nge a nih, a vittu chu an man nge a tlan bo? Ka u chuan a ti. Thil hriat ngei ngei tur ni si, zawhna chang kan lo hriat miah loh bawk a ni. Puipuia lahin a sawi mai bik lo nen kan rilru chu a hamhaih tlang a nia nge. Aw kha kha in nau ti mai ila Terini thianpa khan a vit tih a rawn sawi a, Puipuia chuan a ti ve. Puipuia pawh chu a thusawi ngeiah chuan a bo hmel khawp mai. A chhan pawh Terini hi a la hmu ve lo a, hman kum a rawn haw tum khan Terini te khuaah khan kan awm bakah keimah chauhin ka haw thla bawk nen a hre ve lo pawh hi a dem awm hran lo. Engtin nge Terini chu a inrawlh theih? Ka nu pawh chuan a ti chhuak hap. He nu hi misual a ni ka tih mawlh mawlh kha. Ka insum thei tawh lo chuan ka ti chhuak nghek ringawt. Ka pa chuan min lo khap vat a, Puipuia pawh chuan mak min tih hmel ngang mai. Ah, U Duati kha chuan Terini puih a tumna lamah a tia, a vittu chu Lalmuanzuala a ti bawk a, Terini nen an inpawt buai a, puih a tumna lamah a ni awm e. Puipuia chuan a ti bah nak a, ka chhungte chuan Terini tel ve chu an ngaihtuah zual hle a, kei erawh chu amah huat belh chhahna in ka inseh ruh ngawt ngawt thung. Chanchin ngaichangin kan lo nghak thap a, zing lamah U Duatin Zorema pawh a tha thu leh ward-ah an sawn luh tawh thu te a rawn sawi a, kan thaw veng hawk mai e. Biak ka duh viau nain amah tak a la rawn harh lo vangin biak erawh a la biak theih loh thu chu a rawn sawi a, a rawn harh ve leh min rawn biak tir tur thu pawh chu a rawn sawi tel. Urlawk zan hman kan lo tum dan nen inpersan hlawk a kan hman avang chuan kan lo inpuahchahna ve zawng zawng pawh engmah loah an chang zo ta ringawt. Khawvar dawn lamah ka lo chhing ve sek aniang, ka phone nghur dar darah chuan ka harh hlawl a, mahse ka lak hmain call chu a tawp leh hman. Ka phone chu ka hmet eng a, screen a hming rawn lang vang chuan thawh phan pawh awm loin ka thu chhuak zawk. Ka bula Jenny mu chu a rum chiah chiah a, rawn harh mai lo chuan a mu tha sauh a, a la mu tui ngang mai. Khum atang chuan ka chhuk a, ka nu leh pa pawh khum chhak lamah an la mu. Sitting room ah ka chhuak phei chu ka u leh Puipuia thutthleng seiah an lo mu bawk chu niin corridor lamah chuan chhuakin tukverh chu ka nem tawlh a, thlasik lai a ni bawk nen ka hit nghal sung sung mai. Ka phone chu hmet eng lehin Zorema chu ka call back a, a rawn chhang rang viau leh nghal. Merry Christmas! Engmah ka sawi hma hauhin call a lak rual chuan a rawn ti sup. A aw ka hria chu rei tak inbe tawh lo ang mai chuan ka thaw chhuak siai siai a, ka hahdam sawng sawng bawk. Hello, ka tawng i hre thei em? Ka chhan lawk loh vang chuan a ti leh a, engmah sawi lo chuan ka thaw chhuak leh hak phawt a, chu chu a lo hria nge? Ka duat a rawn ti leh sup. Ti ngei mawl em em a, mi pui duh anih pawn hriam hrei an nei em tih te i sahimna tur te pawh ngaihtuah phawt tur che a nia. Thinrim thar deuh si, rilru no thar leh bawk nen chuan ka ti chhuak nghek. A ni erawh engmah sawi lo chuan a thaw suai suai ri chiah ka hre thung. Kha aia pawi turah khan lo vit ta che sela, engtin nge tih i tum? Min ngaihtuah ve miah lo ami? Ka hriat tira hrehawm ka tih zia te kha, ka hlauhthawn hman zia te kha tiin a tawng ve bawk si lo nen chuan ka hau zui chiam ringawt. Mahse tunah chuan ka tha tawh alawm, dam dup hian a rawn ti a, a hlauhthawn hmel loh lutuk chu thawk ka la zui hak ringawt. I hlauthawng ve miah lo ami? Ka ti ta thlawt. A ni erawh a rawn nui suk duh chauh leh nghal. Na emaw, hliam ka neih hian ka ngaizual thin che tih i hria em? Thlamuanpui awm ngawih ngawih hian a rawn ti dam dup. Mit chhingin chil chu ka lem zui khalh mai. I harhna rei tawh em? Chuan i hliam chu a la na viau em? tiin ka zawt let ta thung a. A harh chiah a, U Duatin ka ngaihtuah thu vel a hrilh vangin min lo biak nghal thu a sawi a. A aw han hriat takah chuan ka kaw chhung tawt lutuk pawh kha a zia hawk thei. A inhliam dan ka sawi chuan sawi zawm duh loin thu a la kawi zel a. Kei pawh chuan ka zawt reng ta bik lo. Eng ang pawn hauin zil mah ila, min chhan leh dan tur chu ka hre sa vek a, awmzia awm dawn lo tih pawh ka hre chiang ber. Ina ka haw hunah thu chiang zawk chu ka hre tho ang ka ti rilru ta ringawt. I va tho hma ve, nge i chhing miah lo zawk? Ka hnung lam tukverh a rawn innam tawlh rualin Puipuia tawng ri ka hre zawm a, ka hawi vat. Phone ka bia tih a hmuh chuan ka sira rawn dingin a ngawi ve mai a. Tunge tuna lo tawng kha? Phone lehlam ami lah chuan a rawn ti rang ngang mai. A lo hre phah ni che kang chu. Puipuia ka tih rualin Engtin nge tun ang hunah khatah awm theih a ti vin hluk. Engtin nge awm ni? U Duatin a chet vanga a hau chu ka hre zui nghal. Aw, nizanah hetah kan hmang ho a. Ka riah thu kha hrilh tel rawh tiin Puipuia lah chuan Zorema hriat tur ngei chuan a rawn tawng leh kher a, pakhat lah chu a thinrim sa zual sauh ni tur a ni. Kan nu kha lo hnaih vaih teh i chak lo ang a rawn ti hluk mai. An bulah chuan ka lo ner vak ringawt. I au rin theih danah i na lutuk lo a ni phawt ang a, tikhan damdawi inah Christmas lo hmang la, kei Zonuni bulah ka lo hmang ve thung ang e. Nui suk suk a tiin inchhungah lut zui daih. Zorema erawh a rawn pawr tha ngang mai. A tawk, a tawk tawh, a lut daih tawh, ngawi tawh rawh ka tih takah chuan a ngawi ve hram. U Duatin an chhuina kha a pe ange tang vak vak suh a ti ri ka hre leh tawh. Nizanah a riak ve tak tak em ni? a rawn ti leh khauh mai. Thik tur i nei khat bawk a, i hmuh chhun chu chhuai tum lo hle mai. Fiamthu deuh chuan ka ti let a, a la rawn phun ang hluk zui a. Engtik ngei rawn haw dawn ka ngai tawh che ania a rawn ti daih leh nghal. A pha kar mai sia e, college chhuah dawn lamah khan kan inzui ṭan a, hun lo kal chak zia hi ka ngaihtuah daih thung. Ka hre lo, ka pa te tih dan dan a ni mai ka ti let a. Ka dam loh hi min ngaihtuah ve miah na nge, kei ai kha pa kha i thlang zawk a ni maw? a tih phei chuan ka nui chhuak hak hak mai. U Duatin over tih thu a sawi le, damdawi ei tura a ti ri ka hre pha bawk nen nui loh chi pawh va ni suh. U Duatin phone chu a laksak zui nge ni min rawn be zui a. Rei inbe tawh loin kan dah ta vat. Inchhung ka luh chuan midang pawh an lo tho ve tawh a, an tho hma hlawm khawp mai. Nizan kan mu mang lo bawk nen. Ka hmel a hahdam deuh nge Jenny pawh chuan min nuih ver verin Zorema chanchin chu min zawt a. A biak theih thu vel te chu ka sawi ve luam a, U Duati khan a ngaihtuah awm lo tih te a rawn sawi ve bawk a, thil thlengah Terini hming a rik tel takah chuan ka pa te pawn an ngaihtuah a, an be vat. Kei erawhin an thusawi ngaithla duh loin Jenny nen eitur kan buaipui zawm ta thung a. Jenny pawh chuan Terini ka sawi dan vang kha nge zawhna a ngah ngang mai a, mahse chhungkaw thil deuh a nih vangin Zorema a lo ngaihmel ve thu bak ka sawi vak lo. Bakah Christmas ni a mi chanchin chhe lam sawi vak kha a inhmeh ber lo bawk nen Zorema vanga lawmthu sawi mawlh mawlh tur ka ni rih zawk tunah rih hi chuan Christmas te kan hmang zo a, ka pa te lah chuan haw lam an la sawi ri bawk si lo. Kei erawh Zoremsanga ka ngaihtuah bawk nen ka rilru chu a nghet thei tawh meuh lo a ni. Ka pa in kum thar zawh ve leh kan let ang a ti bawk a, ni te chu an kal muang ka ti ta ngawih ngawih mai a, Puipuia pawh a rawn leng lut ve thin a, Jenny erawh hostel a awm a nih vang leh an awmna a hlat deuh vangin a rawn lang khat ang reng a, kum hlui thla zan erawh Puipuia leh Jenny An hostel ve ve ah function an neih dawn vangin an rawn leng thei lo a, kan chhungkua tlawngin kan hmang dawn a nih hmel. Ngati nge le call a lak theih miah loh tiin lungawi lo zet chuan ka phone chu ka en a, tukin zing atang Zorema biak ka tum tawh mahse call a chhang thei miah lo chu ka thinrim hlur tawh. Christmas ni khan min rawn wish hmasa zawk sia kum thar hi chu wish hmasak zawk ka tum ve viau a nia, ka mood chu a off zo vek tawh. A chhang thei na nge? Ka u in a tih chuan lu ka lo bu nghat. A buai ri niang chu hun thawl te pe ve la, in inbiak ngun a i vil hneh lutuk chuan a ning mai tur che a nia a tih chuan ka meng buai nak a, mahse a nuih tak hawk hawk ah chuan ka ner khum vak thung. A chhan pawh ninawm khawp a kan inbiak thin vangin min lo ning tak tak ang tih ka hlau hman tak tak miau a. Tun angah te chuan min rawn biak ve tal tur a nia, eng nge maw tih chen chen le ka ti leh niah niah a. Ka thiante leh thian chiah pawh ni lo, ka contact mi te pawhin kum thar chibai tiin message min rawn thawn lo leh call a rawn lut ve sek a. Ka nghah ber leh a rawn ti hmasa ber tura ka beisei leh rin lah hi thehmeh ang maiin a reh tlawk tlawk bawk si. U, U Duati hi then hlen chu i tum tak tak a mi? tiin ka zawt a. Tunah rih chuan kan inkarah awm a awm tawh lo, thian angin kan in en tawh alawm, a ti mai a. Keimah vang em ni? tia ka zawh leh chuan duh dang ka neih vang zawk mawle a lo ti sam et thung chu ka melh haw mai. Tu. Tu chu nge a, khawimaw thlalak ka lo en chhin ka ti nghal vat. A la thei rih lo, amah a la inpeih chiah lo a, a inpeih hunah chuan ka la inhmelhriat tir ang cheu, chumi chhung chu lo nghak leh hram rawh a tih phei chuan ka hre chak zual sauh. Ani chuan zirlai a la ni tihna maw ka ti leh hram a, lu chu a bu nghut ka hmuh chuan ka phawk leh zual. I senior tawh hi i lo la nghak anga midang a neihsan leh daih che ange aw a buaithlak ka lo ti thung a nui lah chu a za ngang bawk si. Chutiang mi ni lo tih ka hria alawm engpawh ni se kha lam kha chu duh tawk ang nang te reuh zawk hi alawm i awm dan hi i zir zawh hma a pasal i neih vaih chuan tiin a ngawi dat a. Lungai suh a rei tawh lo ka zir chhuak anga pasal nei chungin hna chu ka zawng thei tho ang Ka lawina tur chhungkua hi nei nung viau mah se hnathawh ngaisang mi an nia, min hnial pawh ka ring chuang lo ka ti kher chu ka u chu a lo ner nasa ngang mai e. I awi lo ami? Zorema phei chuan inneihpuiah min sawm min sawm tawh zawk a, ka la zir laklawh bawk sia, lo innei ta ila ka zirna bansan an phal mai ka ring bik lo a, nangmahni lamin min rawn tum kha an rem tih ka ring bawk si lo a, zir zawh law law ka duh a, Chuvangin ka la nei lo mai mai ka ti ve niah niah. Ka sawi dik ka inti ve viau bawk. Pa Elesa leh Nuruate hian laklawh deuhin lo innei ta pawh ni ila min ban tir tawp turin chutiang mizia chu an pu miau lo a. Zorema pawn i bang dawn lo, innei chung pawn kan pahnihin kan zir dun zel dawn nia min ti vei ngial a. Mi chhungkaw chawmhlawm tur ringawta va lawi luh chu ka duh bik thak lo. I lo puitling tawh khawp mai tiin min nuih suk a, ka phone a rawn rik takah chuan ka en vat. A tawp a tawpah chuan tiin ka lo nghah ruk reng call chu ka la a, ka dan ngaiin ka hau zui leh barh barh a. Ani lah chuan damdawi inchungah a thiante an lo kal bawk nen kum hlui an thlah a, a phone cabin ah a theihnghilh thu a rawn sawi a, Roa te tawng ri ka hriat takah chuan ka lawm lohna an bo leh vek tawh. Vawiin hi January ni hnih a nia, eng ni nge in hria em? Ka nu leh pa ka tur luih deuh tlat vangin vawiinah kan haw tawh dawn a, Zorema birthday a ni bawk nen surprise ka duh vangin hrilh pawh ka hrilh duh lo. Zingah khan biak chu kan inbe ngei a, tun tum chu thian ni loin inngaizawng anga a piancham kan lawmna hmasa ber tur tih hriain present ah pawh couple thil lam ringawt ka melh a. A tawpah chuan hoodie in ang ka lei ta ringawt. Dik tak chuan an hausa ka tih tawh kha neih loh leh mamawh a neih loh em vang hian ka zin emaw a birthday pawh ni se hawn tur leh present ah hian ka buai ngei ngei zel. Puipuia hnenah pawh lo han hrilh loh turin ka ti vek a. Ka thiante bakin ka haw tur thu chu an hre lo. Airport thleng ka u Puipuia leh Jenny ten min thlah a, ka nu leh pa te nen chuan kan thlawk haw a. In kan thleng a, chauh pawh sawi loin ka inbual fai sawk sawk a, ka thiante pawh be hmasa loin ka present leisak kengin damdawi in lam chu ka pan nghal tawp. Damdawi in ka thlen chuan a cabin awmna Diki te ka lo zawh sa vangin ka zawng buai lem lo. Kawngka bulah chuan dingin nui ver verin ka nam hawng a, ka thawm pawh chu dim tak ka ni. Mahse room chhunga lo awm ve ka hmuh chuan ka ding zui dat a, ka nui hmel pawh chu a reh riai riaiin ka ring. Zorema chu khumah a lo thu awn deuh a, a hma zawn ti ila a khum mawng lam chu a melh ngur bawk. A sirah keimah min hnungchhawn zawngin hmeichhe pakhat a thu bawk a, chu nu chu a hmel hmu lo mah ila tunge nih ka hai lo chiang viau. Hei chu thlarau a ni si lo a. Hnung lam atanga min rawn kuah thut tu vang chuan ka phu chiam a, chutiang thoin cabin chhunga mite chu an lo hawi ve nghal vat. Ka en reng vang chuan khum chunga Zorema kut chu Terinin a hum sak tih pawh ka hmuh hmaih loh chiang kher mai. Lut ang u, Engtik ngei lo thlen a? tiin Roa chuan min kuah pahin min nem lut det det a, an thian ho chu tlangval lian thiau inkawm khawm tih takah an awm khawm tawh hi chuan an tum vang pawh ni lo hian an ri deuh khup khup zel. Cabin chhung kan luh fel takah chuan khum mawng lamah ka ding ran a, Roa leh Dinpuia te an thian dangte chuan thutna an dap zui rawk rawk a, Terini chu an be zui luam bawk. Khum lam ka en leh chuan an kut invuan kha ka hmu sual zawk nge? An lo la sawn hman ni, engmah thleng lo ang mai chuan an lo awm tawh a, Zorema ka en chu chik deuh hian min lo en a, Terini erawh Roa te ho nen an inbe zui bawrh bawrh thung. A changtunu ber ti nge mikhual ang mai a din reng a, Hruaizel, hetah rawn thu la, i thutna kha Zonuni hi kian rawh. A boruak ngam ber reuh a chuan a ti lung lung a, he pa hi chu amah a phawk bakah a lu ruh hi a ring em em ringawt a, a awmna chin hi a hriat bik ngawih ngawih. Chu chiah, nang ai chuan bro te pawn Zonuni hi a ngai fe zawk tih hria la, Dinpuia pawh chuan a lo ti ve nghal a, ner nawng nawngin Hruaizela chu a rawn ding a, Roa chuan a nawrin min nawr phei a, ka hma zawn Zorema sir lehlamah chuan Terini a thu a, Roa hian hriat nei ve nel nual bawk nen ti lang chiah si loin min pui a tum tih ka hrethiam mai. Engtik nge in lo thlen? A sira ka chhut takah chuan Zorema chuan min be ta hram. Min en danah chuan ka haw hi a lawm nge lawm lo tih pawh ka hrethiam lo. Kan lo thleng a, inah intifaiin ka rawn kal nghal tiin pangai zet chuan ka chhang let. A hmel awm dan vang chuan hlim deuha chhan let tur a ni em tih pawh ka hrethiam lo. Midang ho lah chuan min ngaihven lo tih hriat lutukin an tawng bawrh bawrh hlawm a. Zorem, i damdawi ei hun a? Lehlam atanga Terinin a tih chuan Zorema pawh chu a hawi sawn a, Terini thutna lamah damdawi leh mamawh engkim an dahna a inhun vangin an damdawi in eitir lai chu lawm vak lo chuan ka en reng a, ka mal chungah a birthday present tur ka ken chu ka hmer ngawt ngawt ringawt. Thil i la ei mumal lo lutuk a, ei chak te i nei em? Damdawi a pek zawhin Terini lah chuan nui sangin a ti leh a, tunah tak hi chuan kei ni loin Terini bialpa zawk a ang lek lek mai. Engmah ka chak lo. Zoremman a tih chuan ka thaw huai thei e. Pum ruak lutuk a awm loh tur u Duatin a tih kha Apple hi ei lui rawh aw, ka vel sak ang che tiin a sir dawhkana Apple leh chemte chu a ban nghal a. Engpawh ni se, khang kha chu a changtunu tih turah hian dah la, pawn lamah coffee in turin chhuak teh ang u, Rowan a ti leh hluai a, Terini pawh chuan min rawn melh zawk a, Roa chu ei loh hmel tak chuan a en leh. Tikhan va kal mai ru, U Duatin lo awmpui rawh ti sia a tih lai mek chuan Hei, Zonuni awm tawh lawm, lo kal rawh kan chet dawn che nia, bakah bro tia birthday a nih hi, thuthlum tak tak te pawh an infah duh ve thei a tiin an ding hluai a, chutianga a tih takah chuan Terini pawh chu hreh hmel zet chuan a ding ve ta hna hna. Kan kal a nia, zanah piancham lawmna hran pah chu kan neih ngei ngei a ngai ang, cabin chhungah pawh hian nuam deuhin kan hmang thiam. Mit siai zeuhin Dinpuia chuan a ti zui a, Rowan Terini darah vuanin a nam kal dat dat a, Hruaizela leh Dinpuia an inkuah chhuak bawk a, ka en zui reng ringawt. Dik lo awm em ni? Titu vang chuan ka hawisawn ve ta chauh. Zorema chu rum zetin ka melh nghal a. Ka haw dawn tih leh din ka rual a, mahse ka ban rek a rawn vuan chawt. Tikhan awm lo teh ka ngai che ania a tih phei chuan ka sa pup pup thei. Ka awm loh chhunga duat tui nei tha bawk a, min ngai lo tawp ang ka ti kher chu rum ngawtin a khum sirah chuan min pawt thu dawt a, ka ban rek a min vawn miau vangin a lamah min pawt hnai zui salh. I thik a ni maw? Nuihza hmel pu deuha tih chuan ka melh leh nghek ringawt. Lungai suh, hetah hian Zonunmawii bak a awm lo tih i hriat kha tiin a awm zawnah ka kut chu a nghat a. Ka rawn luh hma pawn i kut a vawn kha ka ti hmak chu a nui leh suk. Ka vuan let ve chuang em ni? a tih chuan ka ngaihtuah rauh rauh a, Terini zawk khan a vawn sak tih chu ka hria. Chu pawh ni se, dahsawn sak i tum chuang a mi? ka ti leh hmak. I rawn luh hma chiah khan a nia, dahsawn sakna hman a la awm lo a, i rawn lut a, a tih leh chuan ka ner sak. In pahnih chauhin in lo awm bawk a, ka ti leh hram. Zorema erawh a nui a zat hmel tulh tulh. U Duatin a lawm in awmpui a, a duty a hun sia, ka nu rawn thlen hma lo awm turin a ti ringawt a nih kha, a lo ti leh mai a. Thinrimna tur leh thik tur zawng hrim hrim i ang riau, a tih zawm nghal zat a, a awmah ka beng hlak chu na ti hmel lutukin a kun zui a. Ti der suh aw ka tih pawh chuan a awm ngai reng chuan a awm e. Hey tiin ka kut a vawn chu ka ti che a. A vun rawn sen ṭawn ṭawnah chuan ka ngaih ti ṭha tawh lo. Zorem, a na tak tak a mi? Doctor emaw nurse ka va ko ang aw tia kalsawn ka tum chu ka kut a vunah kha min pawt letin amah chu ka bawh zui rawk rawk. Ka ngai che ka tih kha, min kalsan tum rih suh a ti sup a, ka thaw hak. I na tak tak emaw ka tia lawm le? ka ti hlak thung. Kha aia hnuaiah khan beng la chuan a na mai thei tiin a kawr chu a keu a, a dul lai takah ni loin a awm hnuai deuhah hliam chu a lo nei a, ka inthiam lo leh hnuhnawh viau bawk. Chuan enge min lo hawn hi tiin ka thil khai chu a rawn la a, Khawi ka lo hawng ang tia ban ka tum chu Ka ti thei alawm, apple hi min lo vel sak zawk rawh a tih chuan ka melh ha a, Nichin lawk khan i ei peih si lo a tiin ka fiam let a, min rawn en in a ner sawk. Nangmah min ei tir ka duh alawm a tih chuan ka nui sak a, ka ban ve nghal. Terini pek ka duh loh vanga lo ei peih lo a ni tih ka hriat chuan ka hahdam huai mai e. Hoodie tiin a dum chu a la chhuak a, Ka pawl ta nih kha, a te zawk kha ka ta, a lian zawk kha i ta tur ka ti let var a, khai kangin a thlek kual vel a, Tinge i duh lo ami? Mawi i ti lo nge? A hmel awm dan vang chuan ka ti let vat. Duh e, min pek ka nih phawt chuan lungte pawh ni se ka tan chuan a mawiin a hlu ber tho, tiin a kiai suk a, ka apple vel sa chu a rawn ban. Engtin nge U Zuala chuan nang a vih daih daih thei che a, ka hrethiam thei lo. Khami zan khan ka thianten an hmu che a karaoke na ah khan Terini nen tiin amah chu ka melh reng a. I zin rawn haw hi eng nge hriat a, i thik thui rawn pe che riau mai tiin ka thusawi chu sawifiah tum loh hmel zetin a apple ken lai chu a ei zawm a, ngei zet chuan ka melh reng ringawt. Thinrim nghal ngawt thin suh, Khatah khan kan thian hoin kan kal a, parking ah Terini leh khapa lo inpawt buai kha kan hmu a, kan tanpui ringawt. Bakah khata tel tur khan kei ni loin Roa a nih kha sawmtu, i thinrim chuan Roa i hau thei ang, kei chu a tuartu ka ni a ti vei thlap. Sawi fuh inti fe in mithmul chu min la kan khum uk zui. A nih, midang an awm ve reng a, tinge nangmah kherin hliam i tawrh bik a? Roa sawm a nih chuan Roa chuan buaipui mai se, tinge i lo inlak hero viau ka ti leh hmak. Kha hmun kan chhuahsan khan ka thiante'n hmeichhe phur an nei vek sia, thla haw turin min ti sia, kha pa khan lo la changin rin loh laiin a rawn che thut a nih kha, a vih tum tak zawk chu Terini kha a nia, ka lo dan vang khan keimah zawk min vit. Tichuan, i lawm tawh em? I thiam loh vek a nih hi. Zin suh ka ti mawlh mawlh che a min zin san a, a tawp lam chu a lungawi loh hmel vei fu mai. Ka zawhna engkim a insawi fihlim theih zel vang chuan la lungawi chiah lo mah ila ka zawt buai ta bik lem lo. Thil dang sawiin ka zinna vel te, ka hun hman dan te min zawt a, ka sawi ve zel. Ka thusawi lai chu hmuhnawm min tih hmel lutuk chuan min en leh vung vung thin. Ka hoodie ka leisak chu damdawiin a chhuah hun a hak dun ka rawt a, naupang chhia tih thu a sawi a, mahse kan hak dun tur thu chu a sawi leh tho. Rei fe kan tih tih hnuin midang ho pawh an rawn lut a, Nuruati pawh a rawn tel ve tawh. Zanah a riahpui tur thu te a sawi ve mawlh mawlh a, kan zin haw chauh a ni a, Ka tlawh nghal chu fel min tih thu te a sawi ve nasa viau bawk a, Terini nen chuan an inbe leh a, class chawlh chhungin an dawrah a thawk reng a, class kal lai pawn weekend apiangin a thawk bawk a, an innel lutuk pawh chu a awm lo hran lo. Tlaiah Roa te rualin ka haw a, Roa ber chuan kan inthleng min thlah vei thlap, Dinpuia'n Terini a thlah ve thung a, Zanah Zorema birthday lawmsak kan tum a, i thiante ho pawh kan hrilh tawh kha, i lo haw fuh cher cher bawk a, lo kal rual vek ang cheu aw tiin min sawm zui a, kan inah pawh rawn lut lem lo chuan a tlan tlang leh mai e. In ka luh chuan ka nu leh pa in Zorema dinhmun te chu min lo zawt a, ka rin ai daihin kei pawn ka va hmuh dam bawk avang chuan ka veng hawk mai e. A hma vak tawh lo bawk nen, ka nu eirawng ka bualpui zung zung a, zanah damdawi inah kan kal dawn thu te pawh chu ka sawi ve a, engmah an sawi buai lo bawk a, an phal angah ka ngai zui hmiah. Zanriah kan nei kham hnu lawkah ka thiante pawh an rawn thleng a, damdawi inah inhmu mai ang u ka ti kha a nia, mahse kan lo hmuak ve hrim hrim ang che tiin an rawn kal lui hram a, an rawn kal takah chuan ka thil hawn ho te chu ka pe nghal a. Thil ho te pawh hawn ila, an lawm thiam thei lutuk hi thil hawn hi an man hla bik hliah hliah. Taxi in kan thian li chuan damdawi in kan pan a, Rawatela chuan min la rawn call sek leh nghal, rei tak thleng awm kha a rem dawn si lo a tiin a hma lamah tih vat kha an duh ve bawk nen. A hmun kan thlen chuan cabin ah an lo awm kim vek tawh, an thian bik liau liau a lawm an ti bawk a, kan tam hran lo. Khawnge Dinpuia leh Zorina? Diki chuan a ti a, kei pawn ka lo zawng kual mek a. Zorina chu a rawn tlai deuh dawn a, Dinpuia te ke kan va lam thung. Hruaizela'n a ti ve bawk. Tinge i rawn hak loh? Zorema bula ka chhut chuan lawm loh hmel zet hian a lo ti hmuk. Ka hoodie hawn sak kha a lo ha a, hnuai lamah erawh damdawi in kekawr a la ha thung. Tlaiah khan ka ta zawk kha ka hawn let a, Ka room ah ka dah kha a nia, ka theihnghilh daih, bak ai sawi si lo a, Ropui leu lo sawn min rawn tur hmanhmawh bawk nen ka ti hlak hlak a, min rel hnai vak suh aw pakhat lah chuan a rawn ti lawng lawng zui. Zorina chu a va rei ve, a rawn theihnghilh em lo ang chu tiin a khat tawkin a phun leh thin. Zorina chu a tha leh tawh a mi? Diki chuan a lo ti leh khauh a, single sofa ah keini chu in Zorema mal inkarah ka thu fel than a, ka hma a chair leh thutna remchangah midang ho an thu thung. Eng nge maw that lo ang ni mipa nia lawm? Roala chuan a lo ti vei ham ham. Tinge Zorina chu a dam lo ami ka lo ti haw. I mak, engmah hi i hre ve lo ami? Dikila chuan min ti let vak. OP ka melh zeuh a, a hre bik lo tih a hmelah chuan ka hmu reng. Siamsiami chuan a hre dawn lo sa bawk a, college kan kal ho tlat lo a, university a kal ho chiah kan nia, Zorina phei chu law college lamah a zawm ta daih bawk nen a hre ve lo sa. Sawi ve mai ula, a lo thlen hma hian OP chuan a lo ti ve hlak. Miss Zuali nen khan an inkawp tha hle hle tawh emaw tih laiin hmeichhe pakhatin a fa paiin a luh khung a, mahse an inthen phah lo an tia, mahni khan Miss khan pasal a nei tur thu an sawi leh sia, a pasal pawh kha a first love an tiin ka hria, Zorinpuia Hetiang a nih takah chuan a first love hnenah a kir leh an tia lawm. Chu pa chu MZU ah pawh a thawk an tih kha. In hre lo chu a mak hle mai. Kei a lut lo berin ka hrilh ta cheu chu a nia a ti zui niah niah. Nang angin a chanchin kan chhui zui ve hleinem. Tunge chu pa chu kan professor a nih chuan kan hre hrim hrim. OP chuan a lo ti. Muanpuia, Assistant Professor an tia lawm, chuan kei chu an inhmeh zawk ka ti. Zorina chu a vanglai a la hmang dawn chauh a, nakin zel atan pawh Miss kha a tha lo ka tihna ni loin tuna a pasal tur pawh hi mipa fel tak a nia, an inhmeh tho ka tia. Ni ruk hian innei an tumin ka hria, Diki bawk chuan a ti leh. Tunge hria an innei an chhulh lo ang tih Hruaizela chuan a lo ti ve thung. Naupang chhiak nghal loh chuan tingen thulh ngawt anga Dikin a lo ti ve. Kei erawh a mual bo in ka bo. Ka hriat dan chuan Miss Zualtei kha a tlan bo tih lam daih a ni. Kan veng an awm a, an thenawm te sawi ka hre thawi deuh. Professor MP-a pawh a rilru buai hmel viau an tia lawm. An inneihna tur hi a chhungte nawr lui vang an ti deuh bawk a, chuvangin a tlan bo a. A pa pawh a damlo sa nen a nat zual phah a, damdawi inah a lut hial an tia lawm. Hruaizelan a tih chuan kan ngawi thap hlawm a, ani mi tawng duh lo lutukin a sawi chuan dawt chu a nih ka ring lo ve bawk si. Chutiang ka awih hlawl lo, first love te hi chu theihnghilh an har a nia, Zorina lah in hmeichhe dang a kawl tawh phei chuan Diki chuan a lo ti let vat. Sawi tawh lo ang u, hlim zan a nih hi thian pa zauh a, a lo thlen hunah phei chuan hre lo ang hmakin awm ang cheu, i sawi dan takah Miss Zuali hi a first love a nia, a rilru hi a na ve lutuk a nia. Roa lah chuan a lo ti ve hluai a, takin Dinpuia nen inbialnu te in rawn hruai dawn emaw kan tia, Siamsiami chuan a lo ti ve, a ner nasa ngang mai. Nuam lo in ti palh ang, couple pakhat kan kawl hi a tawk viau a ni, a lo ti let daih chu min rawn melh kher hlawm a, ka hnunga thu pa lah hian ka kawngah rawn kuah deuh tlat a, a hliam nawk fuh ka hlau nen ka thu hahdam lo ang reng. Kawngka rawn inhawng a, Dinpuia leh Zorina pawh an rawn inzui lut, cake an rawn khai lut bawk a. Ro a lo nghahhlelh em em chu cake lam a ni aw zawng lo, beer leh intur dang chu an rawn keng lut ru zui bawk a, an phal a mi? Diki pawh chuan a ti thlawt. Phal se a rukin kan la nang, Rola chuan a lo la ti ham ham zui. In ve suh ang che, Zorema melh chuan ka ti nghal thawr, nui sukin a lu a bu nghawt a. Cake te zaiin games te kan khel kual a, kan thlen tir atangin Zorema lah pangrem ang maiin ka taksa a bet titih mai bawk si a, min chhaih reng hlawm. Awm pawh a awm viau, min ngai leh min thlahlel lutuk ang maiin a awm a, ka kal bo mai hlau ang hrimin ka pang dep ah awm reng a, Game kan khelh lai pawh chuan thil hi ngaihtuah muk hmel zetin a awm leh vung vung thin. A chang chuan na a neih ringin ka ngaih chu a ti tha lo lek lek a, ka zawh lahin a tha thu leh min ngaih vang a ti mai bawk sia, ka awm pawh a ti nuam chiah lo. Roa fimkhur lo lutukin a bear kenin min la tih buak khum zui a, a rim ka nam vek bawk nen bathroom ah tih reh tumin ka lut a, Tuia ka kawr lum ka tih huh mawlh mawlh lai chuan bathroom kawngka inkhar thawm ka hria a, ka hawi let chu Zorema a lo lut ve chu niin kawngka chu a lock zui hmak bawk nen hrilhhai fe chuan ka melh tawp. Tinge a? Ka lam pana rawn kal chuan ka ti sep. Ka hma zawnah rawn dingin ka sir ve ve ah chuan a rawn innem khalh a, ka hmai zawnah chuan a rawn kun hniam run bawk. Ka rawn tlan bosan a tih chuan ka nui ve sak. I tlan bosan hnai em mai a ka ti ta ringawt. Tun ang hun hi a thleng leh angem kan hre si lo a, ni lo, a thleng tawh lo pawh a ni maithei. Rilru buai hmel deuh a tih chuan ka hrethiam lo viau. Eng nge mawi sawi le ka ti let vat, a awm dan chuan ka awm a ti nuam miah lo bawk. Zorem, ka tih leh rual chuan rawn che thutin ka hmuiah chuan a rawn fawp chawt a, ka inring lo bawk nen ka tal deuh laih a, mahse A taksa bandage a an tuam ka khawih fuh takah chuan ka tihnat ka hlau a, ka inthlah dul leh riai riai. Ngen ngawl zeta min fawh zawmin ka taksa chu min nawr bet zual sauh bawk. Min fawh dan chu a duhthawh em em rualin min tihnat chu a hlauh hmel ngawih ngawih thung a. Rei fe chutianga min fawh hnu chuan min thlahin ka darah a chal chu a nghat zui a, ka thawk chu a rangin bawkruak chu kham lo ang maiin ka thaw zui halh halh a. Ka rilru hi a buai tak zet. Ka nghawng lam chu a hmaisa vur a rawn nawk tawkin a ti leh nghut. Tuna awm dan hi ka hrethiam lo lek lek, a rilru tibuaitu lian tak a nei ni maiin ka hria. Che deuhin ka kut chuan a biang ve ve ah chuan ka dawm sak a, min en tur chuan siam remin min hrilh thei reng a nia ka ti ve sep. Lu thing ngawtin a mit chu a chhing vang vang. Tina che hi ka duh lo tih i hria tiraw? a tih chuan chik deuh takin ka en a, a mitmeng chu ka chhiar thiam chiah lo. Eng nge ngaihtuahawm ang pawh ka hre thei lo. A taksa chu a sa vur a, a biang ka vawnna pawh chu a lum tak zet. I khua sik a ni lo maw? Ka lang i taksa hi a sa lutuk tiin kalsawnpui ka tum a, mahse ka taksa chu a rawn kuah khawm nghal hlun thung. I bula awm hi ka duh ber a ni tih hi hre reng rawh aw. Ka beng zawnah chuan a ti leh sup. I tha miah lo, chhuak phawt ang, doctor kan ko dawn nia tiin ka kuah chhuak a. Ka thianten min hmuh rual chuan min lo pan vat, an thil tih hnawk an lo thian fai mek chu niin. Doctor kan ko a, room chhung rim chu hai thei ni hek lo, min hau zui nghek a, birthday lawm tur chuan an dil thlap a. In tur lak luh lam an dil lo tih hriat reng reng, hmeichhe ho erawh in engmah kan in lo thung. Darkaw bawr velah Nuruati haw kha a rawn thleng a, keini pawh haw turin kan inpuahchah sang sang a, Zorem a rawn awm dan teh thut chuan ka awm a ti nuam lo viau a, haw pawh chu ka hreh phah ngawih ngawih. Zorem a mutthilh thleng nghakin kan chhuak a, hmeichhe ho min thlah turin kan indaih chiah chiah a, a tihzia ta phian mai.